Khuanu ruat Pasalṭha Hrangkhuma leh Khuavangfa chuam Thanhlira bung 30 palina ziaktu Arama Khawlhring ramte a. Hrangkhuma chuan chung Pasalṭha la damte chu a han melh kual te te a. Mahni Luseipui hin do hian hlawkna in hmu em? Hnam dang ten in Luseipui te an run a, an thah chimik vek pawhin thinrimna leh lainatna in nei hauh lo mai hi zak ve ta zawk che u. In hnampui ni pawh hi ka zak ta khawp mai. Lusei hnam te tana hnawksak hlem lo chu hnam dang pawh ni se tihbuai a run kher pawh an ngai lo. Mahse, in hnampui, khaw dangte pawh lo pui fo tawh thintu, dampui mi hrang, mi tlemte run turin mi heti zo zai hi in thawk chhuak a nia. Vawiin hian tumah damin in chhuak dawn lo. In lalte chenin ka that mang vek dawn che u tih leh heng ho hi phuar lawm ula, khai hlum ro tiin thu a pe ta mai a. Tu man tawngkam khat maiin an chhang lo. Hrangkhuma bawk chuan inkhua te theuh sawi ro. Khang pawi hnam te kha khawi khua nge an nih? Tunge an lal hming tiin a han zawt leh a. An zinga pakhat chuan Darmang khua an nih kha. Inthlahrung aw tak chuan a rawn ti chhuak hram a. Hrangkhuma chuan a nih nang hi tiin a han zawt leh a. An khaw hming an sawi den den hnu chuan Zamvela chuan Rum taka melh kual pah chuan, In hun kal tawh a in lalte chet dan kha a dikin in hria a niang maw? Engvanga kan khua hi min run duh nge in nih hlawm reng reng tiin a zawt nawn leh sak hlawm a. Hrangkhuma bawk chuan, Lusei leh Lusei mahni hnampui kan inrun hian chhiatna bakah Hmeithai fahrah tar chawmtu nei lo kan siam tam mai mai a ni tih hi inngaihtuah a thleng pha hauh lo tihna a nia. Hnam dang ten kan hnampui an run a nih chuan kan pui zawk tur a ni. Pawi ho hian khaw tam tak an lo run tawh a, chung an khaw run tawh te la dam awm chhun te chuan he dampui ngaw cheng te hi an bel thin a. An nin tar chak lo leh chawmtu nei lo te Naupang nu leh pa nei tawh lo te pawh ang khat veka enin an buh leh bal thar ang ang te chu kum khat tla tawk turin an insem vek thin asin. Mi baihvai te leh tar chak lo te, naupang leh nunau chena thah mang vek tumin helai hmun hi in rawn thleng a nia. Tunah hian kan naute thi ta thisen leh kan pasal tha te thisen mawh hi nangni ho hian in phur vek dawn a ni. A han tih chuan chung an pasal tha man zinga pakhat chuan, Ni e, in sawi chu a dik a ni. Thiam thusawi tur reng reng kan nei lo. Kan lalten min tirah kan thawk chhuak ve tawp mai a ni. In sawi ang khan kan pasal tha thenkhat te erawh chuan mahni Luseipui te chu run duh lovin helai hmun hi an rawn thleng ve duh lo a. Helai hmun a lo thleng zingah pawh hian an lalte hriatpui lova an unaute thisen phuba la tura lo kal hi mi sawmnga zet chu an awm a. Mahse chung ho chu an thi zo tawh a ni, a han ti a. Chu pa chuan, Thi turin ka inpeih e. Ka tihsual rah chu ka seng ngei tur a ni, tiin inpeih tak chuan a han ding a. An zinga pakhat chuan, Nangni pawhin heti zo zai hi min thah sak a ni lawm ni? Kan inrul tawk viauin ka hria. Thinrim hmel tak chuan a lo ti chhum ve hmuk a. A thianpa chuan chek deuh tlak tlak pah chuan, An that ang chu. Kan thiam lo alawm. Vawi engzat nge kir leh tura min hrilh i hre tawh lo em ni? Vawi engemaw zat ngaw chhung kan luh loh nan min dang a. In luh lulna avanga tun hi thleng kan nih hi. A lo ti ve leh khauh a, zam vela chuan, He pa hi phuar ula khai hlum nghal rawh u. Hetiang mahni thiam lohna pawh pawm duh lo mihring hi chu an khaw mite tan pawh hnawksak tho tho vang a tih rual chuan Rang zet hian Thanhlira chuan chu pa tukhum sam zialah chuan a ṭham lawk a, Pawipa an khai hlumna hmawng thing lam chu a panpui hmawk hmawk a. Hrangkhuma chuan an zinga thusawitu ber mai chu kai hrangin a bak zawng chu khai hlum turin an hruai hrang ta a. A hma thupa chawi tupa ber chuan Thiante u kei pawh hi min khai ve law law zawk ro. Kan khua ka thlen hunah min that tho tho vang a lo ti chul a. Mahse Ralliana chuan, I rualin in khuaah chuan kan lo kal dawn alawm, i thi hauh lovang. A lo ti fiak ve that a. An hmelah chuan thinrimna bakah thisen chakna mitmeng hmu tel hial mah se, an zah ngaihna leh ngilneihna chu a hmuh hmaih hauh lo thung. Khua pawh a thim dawn chhulh tawh a, Rengpui pawh a buai kher mai. A hmangaih em em a pasal chu thi chhawngin a let reng mai si a. Satliana mutna sirah chuan Thangzika chu a thaw ṭawk ṭawk bawk a. Ṭhian dun kum tam tak inhmu tawh lo an han inhmu leh chu an hlim tehlul nen. Inkawmna hun ṭha pawh nei lovin khum insi deuh thaw chuan hmel dang bai chung chuan biak theih lovin an mu dun bang mai si a. Rengpui chuan a pasal kut chu vuanin, U Satlian, Hei leh chen hi thlamuang takin min lo uap lum tawh a, ka lakah sawisel kaiin i awm ka hre ngai hek lo. Pasal nih i tlin em em thin a, ka hlimin i lakah hian ka lawm thin asin, enteh. I thianpa pawh i sirah nangmah ang thovin a nupui nghakin a mu asin, tiin mittui luang ngiai ngiai chung chuan a phun sep sep a. Zampui chuan a thiannu chu a lei nat tak zet a ni. Ka thian theihtawp kan chhuah dawn nia, lo thla phang lo la, khawnge tuilum te kha min han chhawp hnai ula. Fei hi engtin nge kan phawi ang aw a tih lai chuan a awm chu a rawn sep na zual sauh a. Rengpui chuan a pasal kut chu lo vuan chawt a. A tap leh ta ngar ngar mai. Chutia an hmelma ten chimih tak vekah chuan ruang seng hawi pawl te insiamin an thiante hliam tuar leh thi ta te chu an seng hawi zel bawk a. Mi sawm vel zet an chan ve tho avang chuan tlangval thenkhat te chuan puk lamah ruang te chu an seng hawi a. Hliam te erawh chu Zawlbuk lamah an zawn hawng ta a, Dampui ho chu an buai char char hle a, hmeichhe ho pawhin mawng an hung hman meuh lo. Khua a thim tan tawh avang chuan anmahni khua leh tui an insaseng zo ta bawk a, an hmelma lam te ruang erawh chu meipui chhepin hmun thum laiah an hal a, leiin an vur a, lungin an chhilh leh a. Thingtuai an sat a, an phun leh te te a, an hawnsan ta rih a. Chutiang taka inbeihna rapthlak chu an la tawn ngai lo avang chuan Dampui khua chu lusun thawmin a khat a ni ber a. Zamvela chuan Hrangkhuma te thian ho chu koh hrangin, Awle, an hau tak zualpui min thawh pui tawh a, tunah chuan Inkhaw lamah min hawn san tawh mai ula, heng min rawn run tute khua luh chhuah hna hi chu keimahniin kan lo thawk ve tawh mai ang a han tih chuan Thanhlira chuan, Ngawi teh, ka pa zam, kan thu rualpui pa chin pawh ngai chang lova, mahni khaw lam pan ngawt chu kan thei lovang. Eng chen pawh thleng ula, a hmawr bawknaah pawh kan tel zel ang. Demdum lam pawh an lo thlem tep tawh ang a tih lai chuan naupang pakhat hian Zamvela te ho chu Satliana te ina kal tur chuan a rawn ko ta a. Hmanhmawh tak chuan Satliana te in lam chu an pan ta thuai a. Satliana te in an va thlen chuan a fapa te leh Thangpuia te Ralliana te ho chu lungngaih hmel tak chuan an lo thu ngui ngei hlawm a. Zamvela'n inchhung a rah rual chuan Ralliana chuan, Ka pate, fei saw kan phawi thei tlat lo mai. Saw sawna thaw ka ti buai si a, a lo ti thuai a. Zamvela chuan, Khai aw, in va sawi har ve. A tui ek hman asin ngasin mawle, tih pah chuan Satliana mutna lam chu a pan thuai a. Satliana chuan Rengpui hnenah chuan, Tuna kan thil tih tur hi thi leh dam inkar a ni a, he fei hi kan phawi harh chuan a tui ek ang a, i pasal hian a thih phah dawn tho tho va, tichuan kan phawi dawn a, ka thil tih tur hian a nun a ti tawp thei tho bawk, chuvangin pawnah lo va chhuak mai ta che, tih pah chuan Ralliana leh Hrangkhuma chu han hui zauh a, anni pahnih pawh chu rang taka thovin Satliana mutna lamah chuan an lut phei ve ta thuai a. Satliana chu a hmel a lo dang var pap tawh a, nunna nei hmel pawh a pu meuh tawh lo. Zamvela chuan Hrangkhuma hnenah chuan, Fei hi a khaw chhung khawih chhe lo tawk tura kan phawi theih chuan a nun hi kan chhan thei em em ang, a han ti sap a. Hrangkhuma chuan a huphurh kher mai. A thiante pahnih chu kovin thil awmzia chu a han sawi a. Lianchhunga chuan, Umm, keiman ka lo phawi ange. Heti ringawt chuan kan awm ri tir reng tur a ni lo, tih pah chuan a kut chu a han sil te te a. Chutih pah chuan a ril emaw thil dangin fei hi a rawn nawk phak lohna turin lo nem ula, fei luhna hi tlemin a sir deuh hlek a, a khawih pawi lutuk lo turah ngai ang tih pah chuan a kut chuan fei ngul chu a han vuan a, Hrangkhuma leh Thanhlira chuan a pum lamah chuan an lo nem a. Zawi muanga a phawi riai riai lai chuan Satliana lungphu chu a rang hle a, Hrangkhuma hlauthawng lutuk chuan chhunga chawl lawk mai teh a lo ti chhen tawh a. Lianchhunga chuan chawl lo ve, kan chawlh chuan a ril a khawih dawn asin tih pah chuan a han phawi leh riai riai a, a phawi thei ta mahse Satliana thaw chu a hma aia nasa mah chuan a insep leh ta tlat mai. Mahse, Lianchhunga chu a tual buai chuang hauh lo. A hliamah chuan ramhnuai damdawi chawhpawlh leh hnim hnah te chu belin a ṭhui phui nghal hmiah thung a. Satliana hliam a ṭhui lai te chuan Satliana lungphu leh mar te chu a rang hle a, a taksa te chu a phu zawih zawih mai a. Hrangkhuma mang ang lutuk chuan, Kan that a ni ringawt alawm, a lo ti leh hmanhmawh a. Lianchhunga chuan, Chuti a ni leh, kan khaihlum ve dawn che ni mai lawm, a lo ti sam et thung a. Puan te chuan a han hru fai leh te te a, tichuan an chhuahsan ta a. Lianchhunga chuan, Thangzika hliam chu a han en leh a, a hnute veilam hnuaia ruh leh ruh inkara thalmu luhna kawpam mai a hmuh chuan a damdawi kawl ang ang chu siam leh zung zungin Thangzika hliamah chuan a far luh tir a. Tichuan a hnim hnah lak khawm te chuan a hnawh ta ringawt mai a, a pang lah chu a sa nasa mai si a. Puanchhia chu tihuin a dep ta ngat ngat a, reife hnuah chuan a khawsik sang lutuk pawh chu a zia awm ve ta a. Thanhlira chuan, Hliam enkawl lam hi i ti vi miau, i ti mi viau a ni maw? tiin a han zawt a. Lianchhunga chuan, Ka naupan lai atang tawhin kan chhungkaw damlo hi ka enkawl vek alawm, a lo ti ve mai a. Hrangkhuma phei chuan, Chuti si, i thiante ho kha engah nge i enkawl lova? tiin a han zawt thuai a. Lianchhunga pawh chuan, Bawlpute an awm chuan inrawlh a duh loh thuin a lo chhang ve mai a. Thanhlira leh Hrangkhuma chuan an thianpa inzep theih zia leh a chapo loh zia an hriat chuan mak an ti zawk hle a ni. A tuk khua a lo var a, Luchun chhungte tan chuan chu mini chu lungngaihna ni a ni a. Tlangval te chuan Raliana pa an phumna puk chu tifaiin chung ruang sawm zet te chu puk khatah chuan an mut tlar ta dul mai a. Thangpuia pawhin a nau a sun ve a, A nau thihna chu an ṭhawng viau, mahse, mi tuar chhel leh insum thei tak a nih avangin tuar lo ang mai chuan a nau chu a thlah liam ve ta a. Hetih lai hian Hmingthanga leh Hauthanga pawhin Demdum ngaw chu an thleng ve tawh a, mi ngaihah chuan zualko kal rual ni lo mahse, an ṭuan ṭhat zawk avangin zam vela khan a tir liam ta kha a ni a. Demdum pasal ṭha ten Hauthanga te thian dun an hmuh chuan an lo meng phawk hle a, mahse chanchin an hrilh meuh chuan an thin a rimin chung hmelma te khua chu luh chhuah ngei an tum ruh hle a ni. Darlung leh Sechhun lamah kal leiin chanchin tal thlen tura zam vela chah ang chuan an tih tur ang ang te chu an hlen ta a. Darlung Lalpa chuan a lo lawm thiam hle a, Satliana te tan chuan damdawi tha ber ber a lu sei hovin an nei ang ang te chu a rawn hawn tir ta a. Tichuan Demdumnga lam pan chuan an kir leh ta vang vang a. Sai leh Pi Thangpuii chuan an fapa te chanchin an hriat chuan an thaw huai reng a. Ninga lai an thang tawh a, Chanchin reng reng hriat tur a awm si lo te chu an rilru a lo mang ang hman hle tawh a. Chutia Thanhnira leh a u chanchin an hriat rual chuan Sai hmelah chuan hlimna chhiar sen loh a chhiar theih nghal reng a. Thanhlira hming lam sep sep chung chuan a han nui var var a. Pi Thangpui chuan, Tunah chuan Chemtei hlim hmel pawh kan hmu leh ta lawm le. Than a lo kir leh hunah kan sawi rem tawh mai aniang chu. Fiamthu ti tak deuh chuan a lo ti zauh a. Rothangpuia chuan, Ngawi teh ka nu. Saiteiin Thana chan a hlauh e a hlau em em mai hi a awm lo hauh lo a nia. Hetiang tlangval hmeltha leh duhawm huaisen bawk si hi chu tu hmeichhia pawhin an hlah phal hauh lovang a lo ti ve hlut a. Sai zak lutuk chuan a u nupui Darpui banah chuan a han sik zauh a, a ni lah chu lo tre ring nasa mai si. An vai mai chuan an nui tho ta dar dar a. Dampui val rual ten an mit hi te an phum fel hnu chuan in lamah an inzui haw thliah thliah hlawm a. Chumi tlai lamah chuan Thangzika chi leh kuang te chuan Dampui khua chu an lut ve ta rup mai. An pasal tha Thangzika chin chu ngaihvenin pawnah an thu thap mai a. Thanhlira erawh chuan chutia tih nei lo leh an han awl ta viau mai chu in lam chu a han ngaihtuah e. Saiin a kal dawn a, U Than, i tel lo chuan ka hlim thei tak tak lo a nia. Lo haw leh vat ang che aw tih pah a a kut a hum sak vawng vawng te chu mitthlain a han nui deuh sak a. Chutih lai tak chuan Lianchhunga chuan lo hmu fuhin Huiham a va zahthlak leh pek thin ve. Mi lungngaih lai a lawm lo va kan han nui leh vur vur chu. A kakpui zan nga lai ka lawn tawh lo chung pawhin ka la phun miah lo nia a lo ti sup a. Thanhlira nuih za lutuk chuan eu zawk khawp chuan Lianchhunga hnungah chuan a han ben sak thawr mai a. Anni pahnih chu an inchei zui a ni ta mai a. An tawng lo hre pha ve rengtu Raliana pawh chuan Eheu, chu! Maulawm ruai ṭheh hun a va nghahhlelh awt tawm awm tawh awm ve. Kan tel pha ve em ang chu maw? a lo ti ve thuai a. Lianchhunga chuan, Kei chu ka thu ve lo. Kha, i bula mi kha hmeichhe lam a nia, a thu ngawt ang. Thana hi a mark pa nia, a ti ta zauh mai a. Hrangkhuma chuan, A khawpumin nin lo tel ang chu le. Ka nupui neih ni ah phei chuan Sial nupa in khaw tan ka pe ang che u, tih tak zet chuan a lo ti ve a. Chutih lai chuan Thangzika dinhmun chu a tha lo hle mai a. A thaw chu a buaiin a mumal lo hle a. Khawsikin a thlah meuh lo avang chuan chumi ni nileng mai chuan thlaphang reng rengin hun chu an hmang liam ta a. Satliana erawh chu che lo chang lo chuan a mu ringawt mai a. An pahnih chuan Hrangkhuma te thian thum chuan an vil chawt a, Hauthanga te damdawi hawn an han tul atang kha chuan Satliana chu hma a sawn leh sawn loh pawh hriat theih si loh chuan a mu tlawk tlawk tawh mai a. Thangzika erawh chu a awm dan atang chuan beisei a bo hle a ni. Thangzika nupui lian thelh thawlh tak mai chuan Zamliana chu thil thlen dan a han zawt chiang a, Thangzika te ho nen an intawn dan leh tawngkam tam pawh an la a an la inkawm hman bik loh thu te, Lusei khaw thenkhat te leh pawi hnam min lungrual ten kan khua min rawn run thut mai a, thianpa Thangzika te rawn thlen hun nen a innang chiah mai si a. Let leh mai tura kan tih lah chuan tlawmah an la tlat mai si a, tun hun hi kan thleng ta a nih hi tia a han sawi chuan Thangzika nupui chuan Thangzika chu puih ngai an awm chuan a tlanchhiat ngai loh thu leh midangte tanpui nan vawi tam thih hlauhawmah a awm tawh thu te a han hrilh malh malh a. Eng pawh thleng se, a pasal chuan eng pawh tawk se a vui loh thu leh thihna vawi tam a lo pumpelh tawh a, tuna dinhmun atang hi chuan a hun tawp a thleng ve tak tak tawh a a ngai a. Zamvela chuan chu nu chu han en vang vang a, a nutling hle hian a hria a. Zan a lo ni a, Lenglen ar a khuang chiah chiah a, chutih lai chuan Satliana chu a rum ta dat dat mai. Lianchhunga chuan Satliana pang vel chu a han dek a, a khawsik a lo sang viau mai. Tuithawla tui chu bun chhuakin puanchhia a chiah huh nawk nawk hnu chuan Satliana chal leh a taksa chu a hru chhuak ta vek a. Rei tawk tak a deh hnu chuan Tlemin a zia awm ve leh ta a. Chutia damlo pahnih thi chhawng a let reng mai. Hmun khata dah reng chu dik lo a hria in Zamvela chuan Thangzika chu an in lamah a la lut ta a. Lianchhunga te thian thum pawh an buai ngar ngar hle a. Chutia damlo enkawltu bera Lianchhunga a han tang ta mai chu a inti thuin tul vak loah pawh a tir sek mai a. Han hnial ngawt dawn se, damlo enkawl chungchangah kher kher chuan an ni aiin a lak tlak daih zawk si a. An hnial ngam chiah si lo. Nui vur vur chunga a han tir kual vel te chu run viau mah se, a tih ang ang chuan an phe dawr dawr mai si a. A lung ni lo hmel a hmuh phei chuan chhuan lam siamin a ti uar zauh zel bawk si. An chezia ngun taka lo thlir rengtu Ralliana te Ngur Dawla te ho nuih bawm a sawh kehna thian viau mai. Chutiang reng renga thian dun insawngbawlna mak chu an la hre ngai meuh lo. Chutih lai chuan Thangpuia chu rawn tlan lutin Thangzika that loh thu a rawn hrilh ta a. Rang taka zam vela te in chu pan nghalin an va thlen chuan an lo ngawi thap mai a. Lianchhunga chuan a hliam tuamna te chu phelhin tuilum chuan a han silfai a. Ramhnim chi hrang hrang a siam. Nachhawkna atana an hman thin chu a ka ah chuan a han far lut a. A mut dan te chu a han ti danglam deuh a. Thangzika thawk chu tlem chuan a rem leh ta deuh a. A kut ke vawt lutuk te chu tuilum chuan a han dep a. A kut leh ke ah te chuan mau burah tuilum an dah a, chu chu an tuam hnan ta a. Taima tak leh uluk taka enkawl an ni bawk a. Reiloteah chuan a pangti vawt lutuk pawh chu a ziaawm ta deuh a. Puante thuah belin a thaw pawh chu a ziaawm ta deuh a. Lianchhunga chuan a pangti vawt lutuk tur hi ven a ngai a, tuilum kha chat lak lovin inkawl reng a ngai a ni, tiin Zamvela nupui Zampui chu a han hrilh a. Reimawi tawk an thut hnu chuan Ralliana chuan reilote tal chawl hahdam turin an in lamah chuan a hruai ta a. Hrangkhuma te ho chuan Satliana harh hun nghak a, anmahni runa thah chimih vek tumtu khua an beih huna tel ve chu chak viau mah se, Ralliana chuan keimahniin kan buaipui tawh mai ang. Chhungkua khawsa in nia, inchhungte rilru tur pawh dawn ve ula. Helaia in cham reng hi keini in thla ve hlel viau che u mah ila, a dik ber lo ve. Min hawnsan phawt mai ula, kan chin tur hriat a la ni si lo va, kan rorel dan chu tur chu kan la inhrilh tha leh zawk dawn nia, tiin a han hrilh khauh khauh a. Hrangkhuma pawh chuan dik ti viau mah se, Lianchhunga pawimawh zia chu a chhut thiam ve vek tho avangin, Thiana, i inthlahrung lutuk a nih kha. Helaiah hian mikhual angin kan rawn lut lo va, hei i patea lah a chin hriat a la ni lo va, Pazika lah chuti bawk. Hliam dangte pawh hian ziaawm tam te han pan sela, kan la haw ang chu. Lianchhunga hi in la mawmawh tlat a ni tiin a lo chhang thuai a. Ralliana chuan chung a thian chhar thar te tlawm ngaihzia chu mak a tiin a lawm ru hle a ni. Chutianga cham khawmuan in rem tih a inhnial lo a nih chuan kan tan chuan a hlu ngawt ang. Kan lawm hle mai. Ka hre reng ang che u, a ti ve ta a. A tuk khua a lo var chuan Satliana chu hahdam hmel tak si. Biak theih si loh chuan a mu tlawk tlawk a. Lianchhunga chuan a hliam te chu silfaiin damdawi te chu a han bel leh nawk nawk a. A ka chhungah chuan ramhnim damdawi chu a han far leh a, tichuan Zamvela te in lamah chuan an inzui leh ta hlawm a. Inchhung an va luh chuan Thangzika mutna lam chu pan thuaiin Lianchhunga chuan a han en vel a, beidawn thlak a ti kher mai. A hmui chu a ro rep mai a, a taksa vawt lutuk chu eng ang pawhin tih lum tumin bei mah se, a nghawng chauh lo chu a vawt vek tawh a. A hrawka hnawk awm thar ta tlat mai leh a thaw a hah ta tlat mai chuan Lianchhunga ngaihtuahna chu a tibuai ve ta riau mai. Zamvela chu ko hrangin Theihtawp chhuah a tum thu leh beiseina erawh a neih tlem zia chu a han hrilh a. Zanin hi kan daih kherin ka ring lo tih pah chuan inchhungah lutin tuilum chu a han siam bawrh bawrh a. A silfai vek hnu chuan damdawi chu a han bel leh nawk nawk a, a ka ah chuan an na chhawkna bawk chu a han far tir leh a, tuilum bawk chu siam lehin a kut leh ke ah chuan an tuam hnan leh ta a. Chumi nileng chuan damlo kan kualin an buai hle a, mahse chau hman an ni lo. Zanriah ei lai chuan Thangzika pang chu tlem chuan a lum deuh a ni awm mang e tih tur lek chuan a lum ve a. A pangti reng reng chu minung pangti a ni tawh lo. A khawng deuh tlat mai a. Satliana leh midangte erawh chu Thangzika lakah chuan ngaihtuah awm lo tak an ni thung a. Damlo kana an vah kual zawh meuh chuan Lenghawn ar a khuang der tawh mai. Thangzika bawk chu thut chilh lehin tuibur hmuam dak chhung awm vel an thut hnu chuan Lianchhunga chuan damlo kut vawt ngiai mai chu a han hum a. Chutih lai tak chuan Thangzika awm chu a rawn insep dawr dawr a, a hrawk chu a ri bawrh bawrh mai bawk a. A ka chu a ro hle tih hriat tak chuan a var iar bawk a. A awm insep a zawh rual chuan a thaw chu a zawi tial tial a, a chat zui ta mai a. Lianchhunga chuan Thangzika awma a lu nghah riai riai pah chuan a zo der mai a ti chhuak thei hram a, chu veleh Zamvela te in chu tap riin a khat ta. A tuk khua a lo var chuan Satliana chuan that lam a pan deuh an hriat avang chuan Hrangkhuma te ho pawhin haw mai tha a hriain Raliana hnenah chuan eng pawh thleng se la, chanchin inhrilh hre zel tura chah in Thangzika vui zawha chhuak mai thei tur chuan an inpuahchah ta a. Mithi an fum an phum fel meuh chuan khua chu a chawhnu ruih tawh a. Dampui lam chuan Hrangkhuma te thian thum chu ui viau mah se, tihngaihna awm rih hek lo le. An hawn tho tho a la ngai dawn a, a sar hu laia an hawn mai hi a tu ve ve tan pawh tha zawk a hriain nau rilṭam hun lai vel chuan Dampui khua chu an chhuahsan ta hram a. Kawng lakah zanriah tho tho a ngaih dawn avangin khawthim hma chu an kal ngar ngar a, chumi zan chu kal char char duh mah se Zan lamah damlo enkawla mu mumal lo an nih thin avangin an chau deuh bawk nen kal lama an kawng zawh chu zawh duh tawh lovin tlang dung lamah an kal ta zawk a. Tlang dung chu a hnaih zawk avang leh a kawng chu chho tam zawk mah se a hul har zawk bawk nen an kal chak bawk a, khua a thim chhulh tihah chuan Dampui ram valh chin an pel ta der mai. Kawrte lui tui luang ri kar kar bulah chuan buk chhe te an zar a, chutah chuan zanriah te barin an riak ta a. An chau tlang bawk a, rei lo te ah chuan an muhil ta bawrh bawrh mai. Khawvar hma deuh chuan Hrangkhuma chu harh hlawl mai a, tho vatin meipui chu a han chhawm nung te te a. Zamvelan kawng laka an ei atana tih faisa a pai chu a han chhum a. Sarep chu Mautheiah chuan a han chhum so bawrh bawrh a, Thanhlira chu lo tho chhuak ve lehin, Thawm leh rim chu i hre ve na nge maw? A rim nat teh lul nen a ti chhuak bai bai a, Hrangkhuma chuan hria e, ka inring reng alawm tih pah chuan a silai chu a han let kang vah a, Thanhlira pawh chuan silai chu la in inring tak mai chuan an thu dun ta ran mai a. Rei mawi tawk an thut hnu chuan an piah mei engin a chhun phak loh lamah chuan saruh khel ri bawp bawp thawm an hre leh ta. Hrangkhuma leh Thanhlira chu an hawi rual thawt nghe nghe a. Hrangkhuma chuan Heti hian kan nghak tawp dawn nge kan pan hnai dawn a han ti sa sa a. Chutih lai chuan Lianchhunga chu phak zet hian a rawn tho chhuak ve hlawl mai. Hlauh nei in va ang ve, in hmel a dang bai thei alawm, a ti chhuak larh larh a, Hrangkhuma chuan. I silai kha la la, inring tak khan awm ringawt mai rawh, a tih rual deuh thaw chuan an piah lama thawm chu chhak lamah chuan a insawn leh ta daih mai. Rum chhar chhar chung chuan a awmna chu a sawn zel a. Thanhlira sir engin a chhun phak chinah chuan an thil chan chu a rawn lang ta. Mihring sam ang maia sam sei, mitmeng tung ut mai, a taksa sakei ang maia ze nei, a hmel chuan mihring a ang viau mai a. A mit phei chu tung lo se, hmeichhe hmel chiah chiah tur hi a ni a. Hrangkhuma chuan, Khai aw, huai ho thil tih bawk a niang maw? Nge nang hi huai i lo ni reng zawk chu le? I tawng ve thei a nih ngai chuan min han chhang ve la mawle, tiin a han bia a. Chu Salah chuan Hrangkhuma thusawi chu hria ang pawh chuan a awm lo. A rum chhar chhar ringawt a. Lianchhunga chuan kan zawhna che i chhang duh si lova, tikhan awm la. Keini chu kan han chhing leh sak ang e, tih pah chuan buk lam chu pan a han tum a. Chu samak tak mai chu a rum ring zual sawt a. Chu veleh Lianchhunga bawk chuan I lungawi dawn lo a nih chuan engati nge zawhna kha i chhan mai lo? tiin a han hau zui leh a. Chu sa chuan a hma inring taka ding mi pathumte chu a thlir vauh vauh reng a, a ngur leh chhur chhur thin. A sam lah chu a sei em em mai a. Thanhlira chuan zawite chuan a pan hnai hriau hriau a, Chu veleh Chu samak tak mai chuan zuan tum ni awm tak chuan Leihrulah chuan a han bawk hniam deuh rup a. Hrangkhuma chuan, Thiana fimkhur rawh a tih rual chuan silai a puak zui nghal thawr mai. Chu veleh chu samak chu a zuang nghal dawrh bawk a. Lianchhunga silai chuan a fuh chiang lo nge? Chu samak deuh mai chu Thazat hmel zet chuan Hrangkhuma te hmaah chuan a tei kual ta thiak thiak mai a. Lianchhunga'n a silaimu sawh leh a tum lai tak chuan chu sa chuan Lianchhunga chu a zuan ta thut mai a. Hrangkhuma leh Thanhlira silai chu a ri rual nghal thawt a. Chutih lai chuan an piah atang chuan thing tang ro tliak ri rap thawm chu an hre zui leh ta a. Chu thawm an hriat dan atang chuan pakhat mai a nih hmel loh leh nghal. An thawm chu a ri rep rep reng a. Eng chin leh chin lovah chuan a hma an kah tak hmel leh pian ziah ang chiah mai chu an dir ther huang mai a. An silai chu dahin an kawl hnam dampui hoin an pek chu an lek kawh ta zawk a. Lehlamin fei an keng a. Tichuan, inring tak chuan an inveng tawn ran a. Pathum chauh ni mah se, huai leh sate ralte an beih tam tawh avangin hlauhna leh zamna an nei chuang hauh lo. A hma an kah thluk tawh lamah chuan pakhat chu a rawn kal hnai a. Thinrim tih hriat tak mai chuan Hrangkhuma te pathum chu a rawn ngur chur chur a. Thanhlira chuan. Khatia awmhmun a rak chhen lo khan rawn hnai ta che u. Huai thlah tenawm ho a han ti piap piap mai a. A tawng chu hrethiam ni awm tak chuan an hnaih ta hriau hriau mai le. A hma an thah tawk rawn hnaihtu ber chuan Thanhlira chu a rawn zuan ta. Anni pathum chu ṭil hakin Thanhlira chuan a nakah chuan a fei zum hriam ṭha zet chuan a han chhun hrawih mai a. Hrangkhuma chuan mal leh malin kan inbei dawn nge? Mi dawih zep angin min beih rawn dawn tiin cho tawk tak chuan a han hau leh a. Thanhlira hliam samak zet chu a thi mai tlat lo. Tho chhuak lehin a han then sawk a. Thanhlira bawk chu rawn pan leh ta a. Zuan mai lovin Thanhlira chu a han hual te te a. Mihring ban ang deuh chuan a ke hma lam chu a awm na a. A hma lama a kiu a pawn zawk avang chuan mihring han tih tur em chuan a lang hauh si lo va. A hliam atang chuan thisen chu a luang chhuak nasa hle tawh a, mahse chuti chung chuan tlanchhiat a tum hauh lo. Thanhlira chuan, Thih ngawt ai chuan tlanchhe zawk la tha lo maw? Thah ngawt cheu hi ka duh lo a nia, kal bo zawk mai rawh u, tiin a han be leh ringawt a. A hma a ding samak danglam tak mai chuan a lu a thing chiam chiam a, Thanhlira bawk chu a rawn pan leh ta zawk a. Thanhlira tua chuan inring tak chung chuan, I va ngeng ang reng ve mawle, thih ve i duh a ni maw? a tih lai chuan a hma a samak danglam tak mai chuan a ngur nasa zual sauh a. Chutia ngur chhur chhur pah chuan Thanhlira chu hel kualin a awp hniam leh ta sut a. Thanhlira chuan a fei thisen kai nuaih tawh chu leiah chuan theh thlain a kawl hnam chauh chuan a hmachhawn ta a. Chu samak tak mai chuan thinrim mitmeng tih hriat tak hian Thanhlira chu a melh khiau mai a. A hnung zang atang chuan sakuh hmul ang hi a kawh chhuak fur mai bawk a. Thawk leh khatah Thanhlira chu a zuan ta thut mai a. Inthlah dah lova inring taka lo thlir rengtu Thanhlira chu chu samak tak a zuan rual chiah chuan lei lamah chuan tleng phei zawkin a kawl hnam chu a chhoh vai nghal zawk mai a. Chu samak takin lei a thlen leh rual chuan Thanhlira pawh lo insiam rem leh nghal zatin Chu samak tak thawri hrawih avang chuan a hliamna tawk thawkhat hle tih chu hei rual a ni lo. Chutih lai chuan sa dang thawm chu a na ta hle a. Hrangkhuma leh Lianchhunga chu vir nghal zawkin Thanhlira seh tuma ramsa dangdai tak pahnih rawn zuang phei chu lo tlan khalhin an fei leh kawl hnam chu an vai tle zawk mai a. Thanhlira pawh chu awm mai mai lovin a thiante pahnih ramsa dangdai tak panga ngawtin an beih rawn a. An hual beh tlatna karah chuan puih tumin a zuang lut nghal zawk a, an inphek nuai a ni ta mai. Mak deuh maiin chung samak dangdai tak tak an hliam tawh thi tawh an ngaihte chu an bo nghal zel mai a. Tumah inthen hrang lova an inpuih tawnna, an tanrualna chuan chung mite chu tlawm lei tlawm lo thei lovin a siam ta a. An tin hmawr zum takin a ham phuai ve fip fep tih loh chu hliamna tak tuar an awm hlo hlo va. Chung ramsa mak pui pui an bo tak diakah chuan khua pawhin a var hnan chu a ni chawpchilh ta mai a. An chavin chaw ei chakna pawh an nei meuh lo. Thui tak kal tur an la nih miau avang chuan chak lo chung chung pawha ei tho a ngai si a, Lianchhunga chuan Huai rimchhe ho rim kha ka hnarah hian a la cham tlat mai a, chaw ei pawh a tui lo ve tih pah chuan a tho ta nalh mai a, midang pawh chuan chu hmun rimchhe lutuk avang chuan ei tam thei bik hek lo. Tram hnem tur an ei bang chu an fun a, chulai hmun chu an chhuahsan ta vang vang a. Kawng lakah chuan riah pawh riak duh tawh lovin dar lung lam chu an pan ta vang vang a. A ningani chawhma lamah chuan an khawram valh chin chu an thleng ta a. Chuta tang chuan hmanhmawh lem lo tak chuan khua chu an pan ta chhat chhat a. Zan mu lo tih takah an kal chau deuh tawh bawk nen an pawr fap mai. Dar lung ram chin an luh atang chiahin an rim hriat rim chhe em em mai khan a kian san chauh leh nghal a. Kawng lakah khan riak leh ni ta sela eng ang harsatna lian tham nge an tawh leh ang tih chu an ngaihtuah a. Riak lova an tlang zel kha an vanneihna a ni hlauh mai. Chuti ni lo sela, an dinhmun hlauhawm tur zia chu a rap thlak hle ang. An khawlung dawn thlen chuan an han thu chawl vang vang a, an hah a dawm tawk ta maw tihah chuan khua chu an dai lut ve ta a. Khua an luh chuan lo sul hawn a la hun deuh lo deuh avangin a reh hle a. Sai puan pho sengin inchhung lut turin hla taka mi pathum ral thuam nena kal ṭham ṭham a hmuh chuan a ding deuh dat a. Ngun taka han en chhuah chuan ka nu, ka u te an lo hawng a nih saw a ti lang lang a. Pi Thangpui pawhin Chutia dam tak maia fate lo hawng leh ta chu hlim tak chuan leikapui hmawrah chuan ding chhuakin a lo thlir vang vang a. Chutia a chhungten an lo hmuak thap mai a hmuh chuan Hrangkhuma chuan an ngaihtuah hle a ni tih a hai lo. Thanhlira pawh a pute in lamah tlang mai lovin a hmangaih a hmuh chak em em. Saite nufa chu a pan ruak ruak a, a fapa lah chuan a pa a lo ti loh lo va. Thanhlira chuan a fapa pawmkan pah chuan Sai chu a han en vang vang a, a hmelthatna te leh a duhawmna te chu a zual sawt hian a hre nghe nghe a. Sai bianga piai zauh pah chuan inchhungah lut ang chhawl a hal viau tawh a nia a han ti zauh a, Darpui chuan A pasal tirna angin an thla thum zu chu a han chawi lut a. Hmeichhe ho chu inthiar fihlimin Rothangpuia ho chuan an kalna chin leh an hawn kawnga an thil tawn te chu an sawi ho va. Chutia an thil tawn an sawi ho lai chuan Rothangpuia chu a lo check tlawk tlawk mai. Raliana intih fo chu a huaisen hle a ni maw? tiin a han zawt a. Thanhlira chuan Dampui chuan pasal tha an ngah a, heng lai anga thangchhuah tih vel hi an er ve lem lo va, pasal tha hlir an ni mai. Pasal fahrah awmkhawm ti ila kan sawi sual lo vang. Tuna hliamna tak kan rawn haw san tak hi An pa ber anga an en an ni a, ka pate an ti fai vek mai. Ropui tak an ni, tiin an lo chhang thuai a. Chutia an titi a tui chho tan tihah chuan Pi Thangpui chuan, Taite, in lo hawn tawh ber a hnu, i pu hriselna tha tawh lova, Sangtei kan ti hreawm rei ta lua e. Inneih lam awn tawh mai ila, palai tirh hran a ngai tawh lova, i u nen an sawi fel vek tawh a, nang pawhin chang dang kan tawh lovin Sangtei hi i ngaihsak a hun tawh viauin ka hria. I thlahthlam rei lutuk ta e, tiin a rawn ri hlut a. Rothangpuia chuan, Ka nu chu i hmanhmawh lutuk a nih kha. Zanriah ei laiin kan sawi ho ang chu ka lo ti a. Thana te thian dun hian zanriah min kilpui bawk se ka lo ti deuh a, a lo ti vat a. Pi Thangpui chuan, Dampui lam chungchangin sawi khan Rohran inneih leh mai ka hlau deuh mawle a lo ti then a. Hrangkhuma pawh chuan, Thlaphang suh ka nu, eng ro mah kan nei hrih lo ve. I duh ang chuan engkim kan ti fel tawh dawn nia a lo ti ve thuai a. Lianchhunga na zepui a chhuah leh ta. Ka nu Thangpui i hre lo a nih kha. Ka thiante pahnih zahpui awmzia chu khualkhuaah ral deuhin kan awm a, hmelma karah pawh tap hluam hluamin an lawmnute hming zu chhal a mawle a han tih chuan Thanhlir a nuih za bawk si. Thinrim ru deuh bawk si chuan kal teh i dawt phuah chawp vangin kan zak hnem lutuk ta. I vilpuiin a thuk a thik thu vanga i hmaia ben leh hmain haw vat ang tih pah chuan a nam chhuak nawk nawk a. Chhuah pah chuan Lianchhunga chuan, Saii, i ute pahnih kha ka tirh ka an nih kha. Sal ang maiin Dampuiah chuan ka thu thuin ka dah thin, a ti hman chauh a, chak zet hian Thanhlira chuan a kai chhuak hlawk hlawk a. Thanhlira te chhuah hnu chuan Lianchhunga maka tih zia leh damlo enkawl a thiam zia te, a chim awm zia te chu Hrangkhuma chuan a sawi bawrh bawrh a. Lianchhunga chanchin chu an hlimpui ta phian a. Zanriah ei dawnah chuan Thanhlira leh Lianchhunga chuan Saite sumhmun chu an rawn rap ri leh ta. Kawngka an rawn rut chiah chu Sai mit leh Thanhlira mit chu a intawng leh ta chat mai. An inmelh hma vang vang a, Lianchhunga chuan, Nupa in nih dawnah in nih hunah khap miah lovin in la inthlir dawn nia, a lo ti sup a. Sai zak lutuk chuan Thanhlira nakah chuan a han nghawk zauh a, Thanhlira chu a phu zawk nghe nghe a. Lianchhunga nui huk chuan en thap a, Hrangkhuma chuan, Ngeiawm i chhuah leh pek a ni maw? a lo ti zauh a, chumi zana Thanhlira leh Sai thu fal chu chutiang taka hun thawl la nei ngai lo an nih avang chuan an am dun hle mai a, an in en kham thei lo a ni ber mai. Thu tam tak an sawi a, an hlim dun hle a ni. Zan te rei ta bawk a, Thanhlira leh Lianchhunga pawhin ṭin zai an rel ve ta a. Pi Thangpui chuan i unaupa nen Lianchhunga leh in u Thankhuma hruai bawk ula, Hrechhunah chuan kal ula, man leh mual te sawi hovin i puin thil tam tak zirtir che a duh a. Thana erawh chu tun tum zawng kal lo mai sela, in lam hi uap deuh rawh se. A pu te pawh an zahawm a, lo lam an tul si a, i phut lo phawt mai ang u, tiin a han rawt a. Tichuan a tuk lama se chhun lam pan tur chuan an inpuahchah ta a. A tuk zing hma takah thovin Saii chuan Hrangkhuma te mamawh tur vel chu a siam mawlh mawlh a. Darpui leh a nu erawh chuan sum hmunah buh an deng a. Hrangkhuma chuan Sai chu fiam zauh pah chuan, Ka nu chuan rorel dan a thiam hle mai. Kumin hian insawirem dan kan ngaihtuah vat a ngai a ni. Kuminah insawirem ila, kum thar lam chu inneih lam te pawh kan rel thei tawh ang chu. Kan tlak khalh zel mai che a, i khawngaihthlak zo zai tawh e. A han ti fiam a, Saila chuan, Ni ngawt mai, min khawngaih tlai hret a ni. A hma khan chutiang rilru chu put daih tawh tur che nia. Ka tawrh leh fat fat a ngai dawn a nih hi. A han ti ru hnual raih a, chutih lai chuan Thanhlira chu a fapa kai chungin Hrangkhuma te inah chuan a lo lut ve chiah a. Sai thusawi tawp lam chu hre phak vuaiin Engmaw i tawrh fan fan tur chu? A han ti he haw a, Saii chuan, Inneih chungchang kan lo sawi alawm le. Nui var var chung chuan a lo ti thuai a. Tukṭhuan ei kham chuan khawdai thleng a va thlah a, Hrangkhuma te kal liam hnu chuan haw mai lovin lungdawhah chuan a han thu chawl a. Thanhlira chuan Sai kut chu a han hum vang vang a, Saite, keini pahnih tan hian engtik nge kan ruat ve dawn le? Hetia fa inṭawm tho si a, a hranga khawsak reng hi ka ning ve tawh khawp mai. Ka nupui i la ni bawk si lo va, i hmel hmu tura rawn kal nawn fo ngai tawh lovin inkhatah khawsa dun tawh mai ila. Ka pu ngaihdan pawh nia, i chhungte hian enge ngaihdan an neih ve le? tiin a han zawt a. Sai chuan tukin khan Ku Hrangkhuma chuan, Kumin hi chuan a hman tawh lovang. Thana te lam an lo inpuahchah lawk theih nan kuminah sawi fel thung ila, a ti a, an lo hawn hunah an sawi ho tha leh dawn a niang, a han ti vei sap a. Feh kal ten an hmuh hmain zawi muang chuan in lam an pan dun ta a. Thanhlira chuan, I chhungte ngilneihna leh thatna zarah nupui fel leh hmeltha ka neih phah dawn a nih hi. Partei kha ka hmangaih em em thin a. A ni pawh khan min hmangaih bawk a, khatia a ni a awm loh chin takah khan in hmel a lo in ang em em bawk si nen ka lung a leng em em thin a. Amah i nih miau lo avangin Partei ka ngaihna i ti zual thin. Ka unaupa Selkunga thih hma deuh atang khan Partei laka ka lunglenna chu inthlak thutin nangmah hlir hi ka ngaihtuah thin che a. Inthiam lo tak chungin ka inthup hram hram thin a ni. Selkunga thih tak hnu khan i lunglen zualpui a reh ta nia ka hriat chinah kha chuan ka inthup duh ta lem lo a ni, a han ti a. Sai chuan a mak hle mai. Khuanu ruat kan ni pawh a ni mai thei asin, a lo ti ve thuai a. Thu tam sawi hman lo mah se an inpawh tawnna leh inhmangaih tawnna vang chuan Chu hun tawi te chu am takin an hmang dun ta a. Hrangkhuma te kal ta pawh chu an tluang hle mai a. Mi pasalawng chauh leh chhawm nei ta lo chu an kal chak hle a. Kawng tluana eng eng emaw te sawi a, Dampui chungchang te leh an pasal tha te chungchang chu sawiin an hlim hle a. Sechhun ram valh chin an thlen chuan ni chu a chawhnu lam mah tawh a. Mahni khawhlui ngei mai leh an pianna khawram chin han luh leh te chu Hrangkhuma chuan hahdam thlak huai hian a hria a. Demdum ngaw lut lo zawnga kal an nih avang chuan han tlawh pah pawh duh viau mah se kal lam an nih miau avang chuan haw lam tala tlawh chu an rilruk ran a. Sechhun khua an luh meuh chuan nau rilṭam hun a lo ni der tawh a. Lungdawh atang chuan Naupang chiar nak nak tawm te chu fiah takin a hriat theih a, thawm chi hrang hrang avang chuan Sechhun khua chu tibuaitu awm lovin thlamuang takin an awm a ni tih a hriat hle a. Zawi muangin khua chu an lut ta a, nu leh pa pitar leh putar chuan lo hmuhin an lo be luam hlawm a, mahni khawhlui a ni bawk a, Naupang chumchiap lutuk deuh chin chuan an lo lawm thiam hle a, Hrangkhuma te ho pawh chuan nuam an tiin thawven thlak an ti hle a ni. Lalin chu pan ding nghal chawtin Lalluhka ah chuan Lalrothanga leh a mualkil te chu an lo thu bial laih a, an muk hmelin Hrangkhuma te pali pawh chu an lo hmu mai lo nghe nghe a. Lalnu Thingsen chuan, Khai aw, Taitea te an ni reng mai ka ti. La haw teh u. Inhmuh a va khat ta em aw. Dampui lamah khan in kal ta daih si a, kan khua a har teh achin a lo ti nghal bawrh bawrh a. Lalnu Zathluai a rik tak hluaiah chuan Lalrothanga ti ti te ti ti lai pawh chu chawl vatin chutia Hrangkhuma te hmel a hmuh takah chuan Pi Zathluai chuan Sangtei chu a thiannu te inah leng lawk a nih kha. A lo haw thuai ang tih pah chuan thutna chu a kawh hmuh zung zung a. Lalrothanga leh a mualkil te pawh chu inchhungah chuan lut zuiin Hrangkhuma chuan, Ka pu, i hmel a hlim lo riauin ka hria. Ni danga kan lo kal a i hmel nen a inang lo tlat a han ti a. A pi chuan lo chhan khalhin, A. Tunlai, i pu hi a hriselna tla hniam deuh alawm a le. Chuvang ania kan rawn chah hmanhmawh che ni, a lo ti thuai a. A pu erawh chu tawngkam khat mahin a la tawng lo. Chibai a inbuk lai pawh chuan, Kha, in tha maw? In that tlang lai a niang chu maw? tih tak ngial pawh a chhak chhuak lo avang chuan mak an ti tlang hle a. Rothangpuia chuan, Ka pu, i la tawng miah lo a nia, a ti ta khawl mai a, chutah zawng Lalrothanga mit atang chuan mittui a lo luang ta. Pi Zathluaii chuan, Taia te u, in pu hi a tawng thei lo a ni. Kar hnih zet a liam ta. Khawsik puiin a dam lo va, a rilru chu harh viau mah se, tawng lamah harsatna a tawk tlat mai a. Chuvang a nia, a rang lama ka lo koh che u ni, a lo ti thuai a. Chutah zet zawng Hrangkhuma chuan Sangtei neih chu muangchang chi a ni lo tih hrethiam ve ta. Rothangpuia pawhin a pu dinhmun rapthlak zia a hmuh chuan rorel an hmanhmawh a ngai tih chu a hai lo. Hrangkhuma chuan, Ka pu, engmah zirtir hran ka ngai lo a nia. Lalin chhungah ka tal rei tawh a, zir ngai awm ang ang chu ka zir zo tawh a. Thlamuang takin awm ang che. Inneih chu kan hmanhmawh a ngai a ni. Sangtei pawh kan khaw lama hruai hawn kher a ngai lo ve. Kan inneih rualin hetah kan awm nghal mai ang, a han ti a, Rothangpuia chuan, Chutiang a ni ngai lo. Mipa inah zan khat emaw zan hnih emaw tal riak ve se la, tichuan helamah kan thlah chho leh mai dawn che u lawm, a han tih chuan a pu pawh chu a lo bu nghat nghat a. Hrangkhuma chuan chuti a nih chuan naktukah demdum ngaw ah kal lawk ka duh e, a han ti a. Chutih lai chuan Sangtei pawh chu lo haw ve tawhin Hrangkhuma te ho chu chibai a han buk liam liam a. Zanriah ei a hun tak avang chuan chaw ei te an han siam a, zanriah chu tui takin an kil ho ta a. Zanriah an kil lai chuan Lalrothanga chuan sawi tur anga tih hai rual a ni lo. A riat nawk nawk reng a, zaizirin a sawi thul. Sangtei chuan lainat tak chung chuan a pa chu a en ngawih ngawih a. Ka pa, i tute hian i duh ang chu an tihsak em em ang che. Lungngai mah ta che. Ka pa, i kiangah kan awm dawn alawm, thlamuang takin awm rawh, tiin a pa chu a han nem hnem leh ngawt thin a. Hrangkhuma pawh chuan lo tui hnih vein, Ka pu, i tute pawh i la awi mu ve ang chu mawle, a lo ti ve thuai a. A pu pawh chu lawm hmel takin a lo bu ve nghat nghat a. A tuk zing khua a lo var chuan Hrangkhuma chuan a pu hnenah chuan Demdum ngawa kal tur thu leh Dampui ngawa a thiante hnena lam kal tirh a tum thu a sawi chuan a pu chu a lo bu nghat nghat a. Tichuan Lianchhunga nen chuan Demdum ngaw lam pan chuan an chhuak ta a. Demdum ngaw hi Sechhunan awm lai khan ram vah nana an hmang fo thin a ni a, sa pawh an la awm nual reng a. Mahse, chulai ngawah chuan keimi an awm tih reng an hre lo. Chu chuan Thangzika te ho inthup theih zia leh Biruk thiamzia chu a ti lang chiang hle a. Tin, chulai ngawa chen tirtu Lalrothanga ngenna angin mihring tu mah khawih lo tura a ngenna an zah thiamzia pawh a hriat hle a ni. Mahni khawram chhung leh an kal fo tawhna a nih avang leh tlangval Thachak rual an nih avang chuan ni tlak dawn suar suarah chuan demdum ngaw chu an thleng thei ta hram a. Thawm chu a reh viau mai a, an tawm buk mual let liam zet mai a, puk bir tha zet hmuh mai harsa tak lam chu an pan zel a. Thawm riva engmah a awm lo. Puk lam chu an pan hnai zel a, Hniak erawh chu puk panna leh tual velah chuan a pherh veng vung luai a. Lianchhunga chuan, Thiante u, pasal tha Thangzika thiante kan ni e. Min hlau lovin min rawn pawh hram teh u. Bei tur cheua lo kal kan ni lo ve. Thian tha kan ni e. Tiin a han au loh lo va. Thawm chu a la reh vung vung a, puk tualah chuan thuin an han hawi vel a. Hrangkhuma chuan, Awm chu an awm, min thlir reng tih ka hria. Min la pawh duh rih lo mai mai a ni, a han ti sap a. Lianchhunga chuan, An lo lan hma chu kan nghak mai a niang chu, a pawimawh si a. A tih lai chuan puk chhak lam atang chuan thawm a rawn ri ta san san a. Patling pahnih ruakhau zet hi an rawn lang chhuak ta a. Pakhat chuan sakhi patuai a rawn pu lawp lawp a, pakhat erawh chuan silai leh thalte chempui te chu kengin a bawr hle thung a. Hrangkhuma te thian dun an hmuh chuan an han ding dat a, mahse hlau hmel erawh an pu lem lo. Pakhat chuan, E khai eng thil nge ni ta? Helai thleng thleng a inrawn lam tak mai a lo ti thuai a. Hrangkhuma chuan, Dampui ngaw lam in kal hnai dawn em? Tih rawn zawt tur chein kan lo kal vang vang a nih hi tiin a lo chhang thuai a. Chu pasal tha bawk chuan naktuk hian kal kan rilruk deuh a, helai hmun tak hi luah tawh loh mai kan rilruk a, kan thianpa Satlian a ngenna angin Dampui ngaw-ah kan inbeng bel ve tawng chu kan ti deuh a ni, a han ti a. Hrangkhuma chuan chuti a nih chuan thu Ka chah mai che u aniang chu. Hei, kar leh mai khian kawppui neih ve ka tum ania. Demdum lam leh nangni lam pawhin a thei theiin min rawn hmanpui turin ka sawm duh che u a ni. A hranpa lam kal intir kha an rawn nang hman lo mai ang tih ka hlau deuh va. Khawngaih takin min rawn hrilh sak hram dawn nia, tiin a han ngen a. Chung pasal tha pahnihte chuan, Ekhai aw, a va nuam dawn ve, a lawmawm hle mai, tunge i neih dawn le? tiin an han zawt zui zat a. Hrangkhuma chuan, Sechhun Lalfanu Sangtei a ni e, a pa khi ka nu Seilenna a ni a, a tih chuan pasal tha pakhat zawk chuan, E khai chu Thangpui fapa i ni maw? a lo ti thuai a. Hrangkhuma chuan, Ni e, i hria a ni maw? Tunge i hming tih min hrilh ve la mawle? Ka nu hnenah ka sawi hun chuan a lawm dawn em mai, a han ti takah chuan chu pasal tha palian zet chuan, Ka hming chu Aithangvunga a ni a, kan tleirawl chhuah chhoh lai zawng zawngin i pate ho nen kan inkawm chho ngar ngar thin alawm. Vanduaina avangin kan inkalsan a tul mai pawh a ni, a han ti takah chuan Hrangkhuma pawh chuan a nih tak chu mawle. Helaiah ka pa thiante in awm tih chu hria ila ka lo kal fo tur a nia le. Ka nu chu a va lawm dawn em aw. Ka thlen ve leh ka hrilh vat dawn nia. Tin, thil pakhat, ka pu se chhun lal kha tunah hian a natna avangin a lei a tawt a, a tawng thei tawh lo va. Chuvang ania hmanhmawh taka inneih pawh rawt thlu rum rum kan nih tak ni, a han ti duah a. Chanchin eng eng emaw te sawiin se chhun lal pawh chu tlawh ve ngei an duh avang chuan Hrangkhuma te thian dun chu an zui haw ve ta a. Khua an luh chuan a tlai tawh hle a, sarep thahnem tak ak chung chuan lenghawn ar khuan hnu rei vak lovah chuan Lalin chhung chu an lut ta diah diah a. Sangtei a rik tak hlutah chuan Lalpa leh Rothangpuia te chu rawn tho chhuakin Lalrothangan a mikhualte hmel a han hmuh chuan a lungchhe hle a. Hrangkhuma leh mikhualte chu a entawn chhen leh nghal. Hrangkhuma chuan, Ka hria alawm ka pu, engkim ka hria e. Naktuk hian dampui an tlawh phawt anga, tichuan inneih hmang tur leh ka nu hmu turin an lo kal leh ang a ti ta sawk sawk a. Titi hrang hrangte vawrha zan rei tak thleng an men hnu chuan An kal chau deuh bawk nen mut zai an rel ta a. Zing takah thoin Pasaltha Aithanga te thian dun chuan Dampui ngaw lam an pan ta a. Hrangkhuma te thian ho pawhin Darlung lam an pan leh rih phawt a ngaih avangin a tuk lamah chet chhuah ve mai chu an tum ta a. Chumi zan chuan Lianchhunga chu khawhlui te ni bawk a, Zawlbuk lamah val upa te titi ngaithla turin a chhuak ta a. Lalpa leh Rothangpuia chu tap zawlah chuan inbe thlei thei si lo chuan an thu ran mai a. A pi chuan Lalpa aiawhin titi a vawrh hlauh thung a. Chutih lai chuan Hrangkhuma leh Sangtei chu inthlahlel tih hriat tak hian Sangtei khum tlanga thu chung chuan ngawi rengin an inkuah chial a, chumi zan kher chu an am dun bawk a, ramri an pel ta hial a. Sangtei duhawmna chu tu tan mah hnar phal chi a ni miau lo a ni. A tuk khua a lo var chuan Hrangkhuma te ho pawh chu hma takah thovin in lama an lo inpuah chah hma thei zawk nan zing haw mai chu an rel tlu ta a. Kar thara innei mai tur an nih avang chuan Zan lama Hrangkhuma laka a khawsak danah chuan inthiam lohna em em pawh nei lovin hlim zet hian a nui var var reng a. Zinga han tho chhuak chu sil deuh urh hian a inhria a. A zun zawnga a puan bih thla tur chu thisen a lo kai niaih mai a. A puan hum khawr tat tat chung chuan khum lam chu a pan leh ta thuai a. Sangtei khawsak dan a nuina hmuh chuan thil awmzia chu man thuaiin a nui sak a. Pawi tih hmel a pu lem lo. A duh dan takah phei chuan tu hmel hmuh chu a chak ngawih ngawih tawh zawk a ni. Hrangkhuma te inneih hmang tur chuan Dampui ngaw lam pawh rawn thleng fel tawhin Darlung lamah an innghat vek a. An buh ngah kum a ni bawk a, Rothangpuia chuan Dampui lam mikhualte chu khawiah mah thlen darh phal lo viau nain Thanhlira chuan a hauh ve tlat avang leh Lalin lam chu mo neitu lam an nih avangin Kan thleng vek zawk ange a tih tlat avang chuan Thanhlira chuan an in lamah chuan a hruai thla ta vek a. Pasaltha Aithangvunga leh Raliana leh Ngurdawla Thangpuia te chu chu mite chauh chu kal thei an awm avangin induh tawk lo hle mah se An khaw boruakin a la zir lo deuh ni a nih ringin an thiante ber an rawn thleng thei chu an lawm viau tho mai. Lianchhunga pawhin Than Thangpuia chu hruai hran a han tum ngial a, Thanhliran remti hek lo. Lunghnur tak chung chuan a pu zawn thu chu a hnial ngam bik si lo. Ralliana bulah chuan, Inthlen an pa hi pu zawn chin awm tak a ni. Mi chhawr hahdam thiam lutuk a nia. Hei, in lo thleng a, in hre ve mai ang tih pah chuan a chhuak ta nal nal mai a, a pi chuan, He mite pahnih inkarah hian thutak leh awih tur engmah a awm lo. An inhek tawn reng mai a, thulai remin kan tar dawn a nih hi. Hui deuh pap pap chung chuan a han ti a. Ngurdawla chuan, Ka pi, engah mah ngai duh suh. An zia chu kan hre chiang lutuk tawh alawm. Dampuia an lo kal khan sal chhawr takin a nia an inchhawr tih pah chuan Lianchhunga zia chu a han sawi a. An nui ta tlawr tlawr hlawm a. A tuk mai chu Sangtei te lo thlen ni a nih tawh avang chuan Lalin lamah chuan an inzui chho ta hlawm a. Ralliana te hnenah chuan Sai chu hmelhriat tirin a nupui tur a nih thu te a fapa te chu a han kawh hmuh a. Chanchin chiang zawk an inhrilh hnu chuan Thanhlira chu anmahni ang tho va, ral kuta a nu leh pa chan ve tho a ni tih an hriat chuan an lainat ru hle a. Chutih rual chuan a nupuia chhungte that zia leh ngilnei zia te chuan an hnuk a ti ulh lek lek lawi si. Zan rei tak thlenga an han inkhawm ho chu an hlim hle a ni. A bik takin Pi Thangpui leh Pasal Tha Vunga han inhmu mawlh mai chu sawi dun tur an va ngah tehlul em? A tuk khua a lo var chuan in do ngai leh tih tur tul zawng zawng chu an thawk mawp mawp a. Mipui mimir reng reng chu an phurin an hlim hle hlawm a. Pasalṭha Thankhuma leh Pasalṭha Vunga lah chu an inthlur bing nghal nalh mai. Tuman Pasalṭha Vunga chuan nihna danglam bik a nei tih an hre lo. Pasalṭha Thankhuma chuan a veng hneh bawk a, a danglamna tuman an hmu lo a ni. Tlai lam a lo nih chuan Mo a lo thleng ta a. Monu chu a hmel an lo hmuh fo tawh Sangtei tho kha ni mah se, A hmel tha zual sawt hian a hriat a, a hmuhnawm thar sawt hian a hriat nghe nghe a ni. Chumi zan chuan Lalina an khat tlat a, Lianchhunga nupui Vulin Thanhlira fapa fel ve tawh tak chu an in lamah hruai thlain a lo buaipui thung a. Thanhlira leh Sai chu an put ru zauh tih tumahin ngaihsak hman ni tawh hek lo le. Zan rei lamah chuan Thanhlira patte pahnih chu an lang ve leh hlawl a. Chu chu Lianchhunga chuan lo hmu ru ranin a lo kheuh zauh a. A kakpui i lawn hmanhmawh emai. A hun lovah nau a pai vaih chuan a pawi dawn a nia. A lo ti zauh a, Thanhlira chuan engmah sawi lovin a lo bu ringawt a, chumi zan zet zawng tu tan pawh hun nuam ber a tling awm e. A tuk khua a lo var chuan sial leh vawk fatuten an ti ṭe ruai ruai mai le. Naupang thenkhatin saphing an lo chang bawk a, an hlim mup mup kher mai. Hrangkhuma te inneih ni tluka inneihna an hman ropui hi khawmite pawh hian an la hre lo hial a ni. Sa a tamin an hniang hnar em em a, pawn chhuak thei lo te thlenga pek vek an nih avangin a ropui danglam hle a ni. Hrangkhuma te inneih ni tluka inneihna ropui chu a tam lo hle awm e. Chumi ni pawh chu hlim takin hmang mah se, Ralliana thinphur ang lutuk chuan a nun ti nuam lovin a mang ang hle kha a ni a. Chumi zana Thanhlira a thiante zawm ve tura a kal chu Zawlbuk a va thlen chuan Valupa chuan Ralliana te chanchin chu a lo hrilh thuai a. Rang taka tlan chhuak lehin Lalin lam chu hmanhmawh tak chuan a pan ta a. Mualkil te leh nu leh pa tlem azawng chu an lo thu ve ṭaih a. Thanhlira hmel a hmuh chuan Rothangpuia chuan thil dik lo eng emaw chu a awm tih hrethiamin, Sawi te sawi ta che ka nau, eng thil nge thleng ta le? a lo ti thuai a. Thanhlira'n Raliana te chanchin leh an haw thu a han sawi chuan Rothangpuia bel hmel buai nak chu hai rual a ni lo. Mualkil te pawhin chutia an khual tha te haw ta thut mai chu an mang vang ve hle a ni. Hrangkhuma chuan chuti chu naktuk zingah a hma thei ang berin chhuak ila um zui ve nghal a va tha awm ve. Ka thlahthlam thei lo a ni, a lo ti thuai a. Rothangpuia chuan, Nang chu i kal thei lo vang. Pasal tha Thankhuma hovin Thana leh chhunga kal sela. Kan tlangval te eng emaw zat kal bawk sela tha ang. Lal ai awh tur i nia, i kal a rem tawh tlat lo, tiin a chhang ta mai a. Hrangkhuma mang ang chuan, Ka thian ten harsatna an tawh laiin ka thu mai mai thei lo, a lo ti leh nghut a. Lalpa chuan, Ka nau, ka thu hi i awi a ngai, i thiante chauh an ni lova, ka nu nau kan thian tha te an ni. Sangtei pain a mamawh tawh lutuk che a, i pensan a rem tawh lo. I aiawhin i thiante an kal dawn alawm, ka thu hi zawm ang che, a ti ta hmak mai a. Thisenah inzawmna nei lo mah se, a unau neih chhun a ni si a, a thu chu a zah sak a ngai miau mai si. Chhuat dungah chuan a vei thurh thurh a, Thanhlira chuan, Thiana, thu teh. Min ngaihtuah mah ta che, tiin Hrangkhuma chu a kuai thu hnawk mai a. Rothangpuia chuan Thanhlira leh Lianchhunga chu melhin, Khaile, ka naute u, inze pangai fimkhurna hlah hauh lovin kan thiante pui tur chuan chhuak ta ula. Fimkhur takin ka khaw innghahna pasal tha chhuanawm mite tana nun hlan ngam in nih kha. Ka nau ka thiante in ni a. In lo hawn hunah inneihna ropui tak kan buatsaih tawh ang. Hlim takin hun in hmang thei tawh ang. In tel lo chuan keimah in khua hi ka veng him zo lo tih in hre reng dawn nia. Fimkhur hle ang che u tiin a han fuih sauh sauh a. Tichuan, zinga an hma bak hre rengin Zawlbuk lam chu an pan ta a. Lal thuchhuak an han sawi chuan Kal turin tlangval rual te chu an inpe sap sap a, chung zingah chuan mi 20 chauh thlang chhuakin mut zai an rel ta a. Zing khawvar hma thim ṭin tirh vel chuan an innghah khawm chhung nen an chhuak thei ta hram a. Rit sak tur engmah an ken loh avang chuan an kal chak hle a. A hma an kalna kawng thlawhhma kawngah chuan kalin Dampui khua chu an lut ta a. Khua chu a rehin an ran nei ang ang te chu enkawltu nei lo tih hriat tak hian an vak nuaih nuaih bawk a. A rim chu a tui lovin a tham huam mai bawk nen a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Pasal tha Thankhuma chuan, Ekhai aw, run an tawk a ni maw? An va lei nat awm em ve mawle. Ralliana te pawh chuan khawi lam tak pan ang maw? Khawnge hnu ka han chhui teh ang tih pah chuan ngawpui lamah chuan a her chho zel a. Tichuan hnu chu a han chhui zel a. An kal thui viau tawh chung pawh chuan Ralliana te hmel reng reng hmuh tur a la awm chuang lo. Thanhlira chu a mang ang tawh hle a. Thui fe an kal hnu chuan thisen far an hmu ta zauh zauh mai le. A rawng chu a duk lam deuh tawh avangin hriat a harsa deuh hlek tawh a, mahse Thanhlira te ang mit thil chik tak mai tan chuan awlsam takin an hre an hrethiam thei thung a. Mihring hnuhma ni awm tak hi zau deuh tak hian a pe hun bawk a, Lianchhunga chuan tu emaw ber chuan hliam an tuar a ni ngei ang, kan hmelma te chu an va chak dawn lo em tih pah chuan thinrim tak chuan a han ang tun tun a. Thui fe an kal hnu chuan khua a lo tlai lam tawh bawk nen. An ei tur ken ang ang te chu eiin hmanhmawh tak chuan an kal leh ta a. Khua pawh a thim tan ta. Meichher chhit ngam a ni si lova, thla eng rei ruai hnuaiah chuan hnu chu an chhui leh ta a. Tlem a ruam deuh thing ding thelh sung hnuaia zawl zau em em lovah chuan kawrte kam ni si a buk inzar phei duai an hmuh chuan Thawm dim fe chuan Thanhlira leh Lianchhunga chuan buk lam chu an phei an pan phei ta hriau hriau mai a. Buk thlen hma pen sawm velah chuan Lianchhunga chuan eng emawni hi a pal nawk mai. A tlu bawk khup chiang hle a, Thanhlira chuan, Ekhai, buk hi an chhuahsan tawh a nih hi. Ruang a let phung mai. Kan thiante hian chet an thawh nasa hle mai tih pah chuan meichher buk bang deka depa hmelma te dah sa ni awm tak chu a han la a. Meipui chheh sa la eng de vet vet ah chuan chhem nungin meichher chu a han dep kai ta a. Meichher nena buk vela han fan thuak thuak chuan ruang eng emaw zat chu a hmu ta nual mai. Chung ruang zingah chuan an thiante hmel a hmuh tak lovah chuan ruang tluk dan zawng chu chhui zawnin an thiante zawh lam nia an hriat chu an zawh ve ta a. Ruang chu hmu zelin an chhui zel a, thui deuh tak an kal leh hnu chuan ruang an hmu ta lo, Thanhlira chuan Khaile fimkhur takin khua hi kan lut ang a, kopang behchhan zelin kan kal dawn nia. Kan thiante nen pawh insai palh awm thei a ni a, tuman a pawnga takin thal fang thlah ngawt loh tur a ni tih pah chuan hma chu a hruai zui ta a. Khawdai lungduh an thlen chuan khua in thenkhat kang mut vut vut leh ruang let pheng phung te, zawlbuk chung kang hek huam leh a bawng a bang awng huau atang chuan an thiante chet thawh danah chuan Thinrim tak leh pawisak nei tlem tak hnuhma a ni tlat. Ruang thenkhat hliam atang chuan sapui hnuhma an hmuh nual avang chuan Thanhlira chuan an naute hnenah chuan, Hei kan thiante hi hlau lo ula, keimi leh mihring pangngai an nia, thian an ni tih kha theihnghilh lo ula, in hlau pheng hian in lo sai ngawt ang e. Hlauhawm an ni lo a nia tiin a hrilhfiah ta hlawm a. Lalin atang chuan meikhu a lo chhuak nguah nguah a, chu lam pan chuan Thanhlira chu a tlan chho leh ta a. Ruang eng emaw zat, sapui khawih tih hriat tak, mihring taksa deuh darh neih nuai atang chuan chu phuba chuan nghawng a nei chhe hle hian a hria a. Let leh thuaiin Khua atang chuan an thiante hnuchhui pah zel chuan a chhuak ta a. Thui vak lo an kal hnu chuan an khaw chhuahsan tak hnuai kawrte kam atang chuan mei eng de set set an hmu ta. Zuk pawh nghal mai lovin Thanhlira chuan tute nge an nih fiah tur chuan a pan hnai ta hret hret a. Tawng thum bal bal thawm chu ngaithlain Thanhlira chuan an thiante ngei an ni tih a hre thei ta. Aw then kharh pah chuan thiante thlimin ral in lo bei a ni maw? Min thlim hlen theih i inring chu ni awm si a, kan thlah thlam dawn reng reng lo che u. Thih leh ruam khatah dam leh thlang khatah kan ti a ni lawm ni? a han ti larh larh a. Ralliana chuan, E khai! Thana te an ni maw? Min thlah thlam dawn lo tih ka hriat vang alawm, Valu pa kha thu ka rawn chah ni a lo ti ve thuai a. Ralliana te eitur siam sa chuan daih hek lo. An han siam belh leh nawk nawk a, tihian khawi lam nge kan pan dawn Thanhlira chuan a han ti a. Ralliana chuan. Samthang ral Doliana khuaah kan kal ang chu a lo ti vut a. Ralliana vek chuan, Samthang kan beih zawh hian nangni chu inkhaw lamah let ula. Nupui hmeltha i neih thuai a ngai a ni, tiin Thanhlira chu a han melh zauh va. Thanhlira erawh chuan chhang buai lovin thu dangin a lo chhilh hnat hnan hmak thung a. Ralina chuan a thusawi chu an pawm lo tih a hriat chian em avang chuan Sawi zui leh pawh tum chuang lovin zanin chu hetah hian chawl hahdam ve phawt ila, tukthuan ei khamah kan chhuak a niang chu a tih lai chuan Thanhlira chuan Dampui khua chuan eng thil nge an tawn tih te chu rin hriat tho mahse a han zawt dil chhut deuh a. Hauthanga chuan an thil tawn te chu heti hian a sawi ta a. Raliana te thian thumin inkhaw lam an rawn pan tak zan mai khan Kan khua chuan beisei loh deuh maiin run kan tawk leh thut mai a. Rohnghaka thangkam rawn hawn chuan Thalmu a hnute hnuai ding lama lut chu phawi mai thei si lovin a rawn lum lut a ni ber a. Kei lah chu lo lamah kan buh leh bal te en felin ka lo chhuak hman tawh bawk si a. Kan haw tur kan inpuah chah mawlh mawlh lai chuan naupang pakhat chu thla bar em em hian kan lam panin a rawn tlan hlawk hlawk mai a. Kan bul a rawn thlen chuan a pa nghaka a pu sata an that ti bah nuaih chung chuan a tap hlawp hlawp a. A nu leh a pi te pawh a tihzawm leh takah chuan puk biruah khan thukruin kan chawfun ei bang leh chawhmeh te chu pein Kan lo let leh hma chuan lo awm char char la, kan lo let leh thuai ang. Tia ka hrilh hnu chuan puk biruah chuan kan thuk ru ta ngawt kha a ni a. Kan chawhmeh hawn tura kan tih zawng zawng pawh chu bun chhuak leh vekin khaw lamah chuan kan tlan haw ta a. Khua kan va luh chuan Hmelma ho chuan kan nupui fanaute leh kan naute inring lo lai chu an lo chimit zo ti tih tawh a. Ngaw lam pana ka tlan mek lai chu min rawn bawh thut mai a. Tal chhuah tuma ka han tan vak lai chuan i pa hminga an lo phuar mawlh mawlh lai chu ka hmu ta a. Tang buai duh lovin ka inpe ta zawk a. Mahnia kan hmelma lam te kan chhuah tak te kha kut an thlak nasa in I chhungte chu khua i thlen rualin an thi mang vek ang, nangmah chawp hian tiin an vo zui bawk a. Chhan thei dinhmuna ka din bik si lo avangin leinat tak chung chuan kan inthlir ngawih ngawih ringawt mai a ni. Chutih lai chuan chu tlangval tuar chher leh leinat awm tak mai Khawih leh tuma pakhatin kut a lek chiah chu chu pa nghawngah chuan fei a rawn dawk lut nghal zawk mai a. Chu veleh phu nghal suauvin fei rawn khawhtu awmna lam nia an hriatah chuan an tlan ta hum hum mai a. Keini pathum pawh chu ngaw lamah chuan min hnuk chho ta a. Tunge kha fei rawn khawhtu kha niang tia hriat chhuah tuma Ruang lam ka en phei chuan chu fei chu zam vela fei a ni tih ka hre ta a. Mahse thawm reng reng a chhuah zui ta lo. Sat liana khan thah hnuah Rengpui khan khawih nasa tih pawh ka hre thei a. Kan nupuite reng reng kha inhrik thlak nan an hmang nasa tih pawh an sul hnu tang khan kan hre thei a ni. A bak chu nakinah kan sawi leh dawn nia. Naktuk zing hian Puk thu ruk lam chu kan tlangval panga te hian pan leh sela. Kan nava chu darlung lam lo han panpui mai se ka ti deuh a ni, a han tih chuan Thanhlira chu bu nghat nghatin a dik ang. Hma deuh hlekah chhuak sela tiin a lo tuihnih ve thuai a. Ralliana chuan, Samthang Lalpa, Raldoliana chuan finrawl chhuahin Dampui ngawah hian thisen a luan tir vei khanglang maw? Bung thumah ka chhuah ngei ang, tiin a inhrosa khur khur a. Tuna an mi um an thah tak te khua hi eng khua nge a ni tih hre chiah lo mah se, an tlang nel dan leh an lal meuhin chhanhim tumin a lo bei ngam tlat mai khan an inpum khat zia a ti lang chiang hlein a hria a ni. Tunah chuan phuba chu a kutah a innghat tawh a, a hlen chhuah a ngai a ni. An khawruntute hi tumah dim a tum lo, nungdam a chhuah pawh tum hek lo. Zing takah thoin Ralliana chuan meipui la ling vam ham maiah chuan. Thing chu a han vur belh a. Chutih lai chuan Thanhlira pawh chuan an naute pahnih Selkunga naute chu kai thovin puk thuh ruk awmna te chu a han hrilh chiang a. Naupang chu a la dam a nih chuan Darlung lamah hruai haw a anni chu khua awm nghal turin a chah zui ta a. Thanhlira naute an liam fel hnu chuan Ralliana bulah chuan a han thu a. Ralliana chuan, Thana, ka thil tih turah hian keimahni emaw, heng ka thiante chauh emaw hian chet ka duh a, a chhan chu kan tam hian kan indip a, chet a harsa a chuvangin Samthang khawrun zawh veleh min kirsan turin ka duh che u a ni, tih tak deuh tak hian a han ti a. Chu hmel a hmuh chuan Thanhlira pawhin tlawm ngaihchhuah zui loh chu tha zawk a hriain a bu ve ta nghat a. Tukthuan te eiin Samthang khaw luh chilh tur chuan an inbuatsaih ta a. An inpeih meuh chuan fehreh san hun a lo ni der tawh a. Samthang khaw thlen nan zan khat emaw awr chauh an thang a ngai a. Fimkhur theih tawpa an chet a ngaih avangin hmanhmawh rum rum erawh a theih hauh si loh. An kal chak bawk a, Samthang khaw ram valh chin chu khaw thim chian hma deuhin an thleng ta a. Ralliana chuan, Khaile, khaw chhungah hian ka lut dawn a, Thana leh Thanhliran min zui sela, a bak zawngin khua hi hualin min lo veng dawn nia. Lal in kan pan ding nghal anga min lo hmachhawn dan a zirin kan che dawn nia tiin a han rawt a. Mahse, Thanhlira chuan, Thianpa, tun bak chu kan inpui thei tawh dawn si lova, tun tum chauh chu hma min hruai tir ve la mawle. Kan khaw lamah sawi tur kan van lutuk palh ange, tiin ngen titih deuh hian a han rawt ve thung a. Ralliana pawh chuan, E khai, ni e. Hei leh chen min pui turin in lo kal vang vang a nia. I rep, i rawtna leh i mingenna chu ka pawmpui a che. I duh ang tak chuan han che ta che, nui hak hak chung chuan a han ti a. Tichuan, Samthang khaw lam chu fimkhur takin an pan leh ta a. Samthang khaw dai an thlen chuan khua chu hel kualin a khat mawi tawk a inzar pharin an inpeih tih hriat nan Hauthanga chu han au ruah ruah a, chu veleh Thanhlira chu Samthang khaw chhungah chuan a pen lut ta, a hnungah chuan Ralliana leh Thangpuia inring tawk tak leh zam hauh lo chuan an zui bawk a. Hetih hun lai vel hi lenglen hun vel bawr lai tak a ni a, khawlai reh ruih maiah chuan mi pathum lian thelh thawlh leh inring tawk tak te chuan Lalin chu an pan ta ṭham ṭham a. Leihkapuia thla eng lawm pa ho dak chhuak ṭhenkhat tih loh chu chung khualval inring tawk tak pathum hriam nena Lal in pan mek chu Thlirin an rin an fang uak uak mai a ni. Laltualah chuan dingin Thanhluaira chuan ring tak hian Samthang Lalpa Raldoliana chu a han au ta a. Samthang Lal Raldolian lo chhuak teh. Mi hnung lam atang leh finrawl chhuah thiam pa mahnia raldo ngam si lovin I thurualpuite phen atangin maw min beih dawn? Tunah hian hre rawh. Pasal tha i khua lo kir tur i nei tawh lo ve. Ka hnenah hian eng chhuan lam nge i siam leh dawn? Hmeithai leh fahrah a siamtu Lal Dawi Zep leh Nunrawng pa. Lo chhuak la min rawn hmachhawn ta che. Min chimih theih i inring a maw? Tunge chimit zawk tur chu i lo en ang hmiang? tih pah chuan a han au tuar tuar a. Veng hmawr ber in atang chuan meikhu a lo chuak chhuak tan ta. Thlabar mang ang ri in a zawm nghal zat bawk a. Raldoliana chu a inchhung atang chuan ṭih ang reng tak hian a rawn pen chhuak ta a. Khaw mipuite pawh chuan chutia ngam tak leh thinrim taka an lal rawn chotu aw fiak thak an hriat chuan Laltual lam chu an pan nghal sung sung bawk a. Raldoliana chuan a khaw mipuite mithmuha tlawm nawn leh chu a tum bik lo hle a. A tuala tlangval pathum ding kak teu mai a han hmuh chuan, E khai naute u, eng thil nge nia lal meuh pawh zah lova Ka tuala in rawn in hro sak tak kuk kuk mai le. A han ti vei, a han ti dam vei dup a. Thanhlira chuan nui deuh hak pah chuan. Lalpa, tunah khan eng lal chungchang nge i sawi? I khuaah hian fahrah engzat nge i siam tawh a? Mahni fapa duh lai ngawih ngawih chan engzat nge i neih tawh? I sawi thei em? A vawi khatnaah ka ngaidam che a, ka chhuah zalen bawk che a. A vawi hnihnaah pawh ka la chhang let duh lo che a. A vawi thumnaah hi chuan i chhip atanga i keler thlengin ka hlep thla ang a. I taksa bung hrang hrang te chu sapui chawah ramhnuaiah ka theh darh ang a han tih chuan chung mite chu tute nge an nih tih a hre chiang ta kher mai. Khuru deuh dur dur chung chuan tute nge in nih a han ti tham tuak a. Thanhlira chuan tute nge kan nih tih hi hrilh nawn fo i la ngai dawn a ni maw? Ka khua leh tui, ka nu leh pa, ka u leh nau leh ka then rual te dimna nei hauh lova i sua sam lai khan tunge ka nih chu i hriat chian hle kha mawle. Ral do lian, i fanu kha nawm chen nan min rawn hlui la i nun ka zuah sak ang che a ti ta khur khur mai a. Ral do liana chuan. Ka fanu ka pek ai che chuan ka nunna hi la zawk mai rawh. Ka fanu chu i khawih ka remti hauh lovang. Nang fala ka kara fahrah chum chiap. A tih rual chuan sum hmunah chuan Thanhlira chu lo ding hman reng tawh a. Ral do liana hnuhthlak hlawk hlawk pah chuan Thangpui, phuar hlawm rawh. A chhip atang khan ka hlep ral raih teh ang, a ti ta cher cher mai a. Chutih lai tak chuan sumhmun atang chuan Khawngaihin ka pa kha nun hram teh u. In duh ang chuan kei hi in nawmsit bawl nan chuan min hmang mai rawh u, a rawn ti ta lawm lawm mai a. Thanhlira chuan, Nula, i nunna leh i hmelthatna pawh khan kan mite nunna hi a thleng zo chai hleinem. I engmah kha kan it chhe te lo ve. Rawn insawh rawn insawh loin rawn inzuar rawn inzuar duh ting lo mai rawh. Hmelma thisen a hrin chhuah kan khawih tui lo ve, a han ti ta fak mai a. Chu tawngkam zet chuan Lalfanu chu a ti chak hle a, Ralliana chuan, Hmeichhe thisen sang ve tak chu i nih hi mawle, a lo ti sup a. A then tha bawk a. Thangpuia chuan, Ka za ve. Khawnge Chempui kha keiman hma kan hruai teh ang tih pah chuan Raldoliana chhip vun chu a han hlep thla hlawk mai a. Raldoliana na tuar chu a ṭe nghal ṭhawt a, chutih lai chuan an thlang pen sawm vel hla aṭang chuan silai a puak ta dawt a. Raldoliana chu a kun nghal ngawih mai le. Chu veleh hnung lam atangin fei a rawn dawk chhuak leh nghal zawk bawk a, silai hmet puaktu chu awp nghal rawpin, Tawp rawh u! tih zawng sawi hmanin a awp nghal nuaih bawk a. Lalnu leh a fanu chu an tap nghal hawm hawm a, Lalnu chuan, Chemtei pa, tih loh tawp tur i tih rah chu i hmu ta maw? A pawi teh e. Ka thu kha awih ni la hetiang hi a thleng lo tur. Tia han chham chu Lal fanu chuan rum tak mai chuan a lo melh ram ram a, mahse eng thu mah a sawi ngam lo. Thanhlira chuan, Khua hi kan chhuahsan dawn a, min rawn um zui a, hriam lek in awm a nih chuan Tu mah kan zuah hauh lovang che u tih pah chuan a kal ta nal nal a. An lo intiam tawh angin Samthang khawdaiah chuan an han thu khawm a. Ralliana chuan Lal fanu mitmenga vertherna kha a hmuh chian em avangin Thanhlira te chu thlahna thu a hrilh ta a. Thanhlira pawhin Ralliana thu zawm mai loh chu tih ngaihna awm hek lo le. A naute ho chu a hawpui ta a. Thanhlira te haw ta chuan hma bak an ngah hle a, Ralliana fapa fel ve tawh tak mai chu Lalina enkawlin thi lo a ruangan hawn kha ni bawk a, an duat hle a. Chutia Thanhlira te dam takan hawn leh takah chuan Sai lo ruak lo nen hmanhmawh tak bawk chuan inneihna bawk chu an buatsaih leh ta chuk chuk a, an hlimin an hlawm tlang hle a. Hrangkhuma te nupa pawh se chhun a haw mai lovin Sai te inneih hmang nghal tur chuan an la awm rih kha a ni a. Thanhlira leh Sai inneih ni chuan nula tlangval mipui mimir reng reng chuan an thuam neih that ber ber te inthuamin an hlim tlang hle a ni. An hlim lai ber pawhin an thian kal ta te chu an hre reng a, an mitthla a cham reng a ni. Thanhlira leh Sai pawh a tawpa zawng hlim takin. An dam lai ni te an hmang ve thei dawn ta a ni. Awle tikhan Khuanu ruat Pasaltha Hrangkhuma leh Khuavang Fachuam Thanhlira thawnthu chu a lo tawp ta a. Regular lo takin ka rawn dah thin a nia, ngaithlatute min hriat thiamna ka ngen a. Thawnthu a bung nei chi kan chhiar leh dawn a nih chuan harsatna lian tham tak a awm te nih lem loh chuan zantin rawn dah tawh kan tum ang a. Ka channel min lo thlir sak thin tu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e.